Sanghar Khawthlir, Ziaktu Chawnga Hmar, Chhiartu Silal Ngaihzuali, Thenkhatna, Bung 32na. Fereh san velah chuan Ngula te chuan Tualcheng khua an lut dawn tawh a. Ngula chuan sial pahnihte chu khala hma hruaiin a hnung lamah chuan pasal tha Liankeua leh Val upa Rochhuaka'n Vankhuma te chu an rawn chhawm ve thung a. Khua an luh chuan a lo hmuh apiang mai chuan mak tiin an lo en ha ha hlawm a. Chutia an khaw tlangval, an upa fapa Vankhuma leh a thiante phuar an ni mai chu thil awmzia hriat chakin lal in lamah an zui ve ta zel mai a. Lal in an han thlen chuan Tualcheng ral Vanhne leh a upa thenkhat te chu leikapuiah khawthlir pahin an lo inkawm a. Vankhuma pa lawi khawsiama pawh a lo awm ve ran mai le. Chutah Vanhne chuan, Chhei rawh, kha pasal tha lian keu, engvanga Vankhuma te kha rawn phuar mai nge in nih le? a lo ti a. Liankeva chuan, Lalpa, thil tam tak sawi tur an neiin ka ring a ni, a han ti a. Chutah Lal chuan, A nih chuan, inchhung lama rel chi a nih dawn chu, i lut teh ang u, a han ti a. A sawi zo chiah tihah chuan, Upa Lawi Khawsiama chuan, Lalpa, ka fapa hian engmah a ti sual lovang, a lo ti vat a. Vanhne chuan, Phuar ngai khawp a awm chuan eng emaw tih sual a nei a ni mahna, a lo ti mai a. Lal in lamah chuan an lut ta dial a. Lal leh upa te chuan thut hmun an han rem sauh sauh a. An thut fel hnuin Vanhne chuan, Le, eng thu nge ngaihthlak tur kan neih le? a han ti a. Val upa Rochhuaka chuan, Lalpa, kan khua atanga ngur khaw ho an chhuah hnu khan Vankhuma te hian anmahni silai leh a pute silai hawhin an va um zui char char a, Hniarcheng mual lamah hian lo lehkhalin an lo lam bun ta a ni. Tichuan an thil ken zawng zawng an laksak hnuah Selam khaw lamah tlangin Thi leh dar te chu Selam khawnbawl upa Gina sial pahnih thleng nan an hmang a, sial erawh an la kawl rih thung. Selam leh kan khaw inkara riahbuk an sual laiin kan rawn um pha ta a ni. An thil sawi zawng zawng kan ngaithla ru a, chu mai bakah anmahni kan dawp hnuin ngur khaw ho thattute ngei an ni tih kan chiang a, phuar hlawm sa in kan rawn kai hawng ta a ni, tiin thil awm dan chu a insawi zar zar a. Lalina chhan hma chuan Upa Lawi Khawsiama chuan, Lalpa, dawt phuah chawp mai a ni a sawi ni, ka fapa hi Selam khua a sial lei turin ka tir alawm, a lo ti vat a. Mahse Lal chuan, Khuma pa lo la ngawi rih teh, a lo ti vat a. Lal bawk chuan Vankhuma te hnenah chuan, Kan val upa sawi chu a dik em? Thu dik tak min han hrilh teh u, a han ti a. Vankhuma te chu an ngawi reng a. Vanhne chuan, Tawng luih tir in ngai dawn a ni maw? In lalin thil ka zawh che u hi, a han ti leh a. Vankhuma te zinga pakhat chuan, Lalpa, Kan val upa sawi zawng zawng kha thu dik tak vek a ni e, a rawn ti ta a. Chutah meuh chuan Upa Lawi Khawsiama chu awm ngaihna pawh a hre tawh lo va. Lal chuan Vankhuma te hnenah chuan, Engvanga ka rorelna zah lo va, he thil hi ti nge maw in nih le? In thil tih avang hian thi tlak in ni, a han ti ta phiar phiar mai a. Chutah Pasaltha Liankeo chuan, Lalpa, An sawi dan chuan ngur khaw ho thil ken te kha an awt hle a ni awm e. Chu a chhapah anmahni hming lang hauh lovin hmingchhiatna chu Darzika te unavin an khum hlauh dawn a ni a rawn ti ta a. Vanhne chu a thinrim ngang mai a, inseh ruh teuh chung hian, Upa Lawi Khawsiam, he thil hi i hriatpui em? tiin a han zawt a. Upa Lawi Khawsiama chu a ngawi ta reng mai a. Lal bawk chuan, A nih Vankhum, engvanga he thil hi ti nge in nih? Tu thu pekin nge ngur khaw ho kha in lo lam bun? tiin an zawt leh a. Vankhuma pawh chuan lal chu a chhang duh ta tlat lo mai a. Tualcheng lal Vanhne thinrim chuan, Liankeu, heng mite hi hruai chhuak ula, tumah midangin an hmuh lohna tur hmunah va that ang che u. A enga ka zawhna pawh min han chhan duh loh chu le. Tualcheng lal hnuaia kun an duh ta lova ni ange, a ti ta mai a. Chutah Liankeua chuan, Ngula, min lo pui mai aniang chu, tih pahin Vanhuma te chu pawn lama kaih chhuah a han tum a. Mahse a kaih chhuah hma chuan tlangval pakhat chuan an lal hma a chhingchhi rawp chung hian, Lalpa, min ngaidam mawlh teh, kan nunna em chu min zuah sak hram rawh. Ngur khaw ho lo lam buna kal tura min tirtu chu. Vankhuma pa hi a ni. Thi tam tham tak pek min tiam a ni, a rawn ti chhuak phawng mai a. Chutah zet zawng Upa Lawi Khawsiama tan hawi ngaihna a awm ta lo. Lal chuan, Upa Lawi Khawsiama lam hawi pah chuan, Khuma pa, ka upa zinga ka rin ber pawlin ka rorelna kalin thil i ti a maw? Min lo phiar ru reng zu nia. Ka lakah hian lungawi lohna i nei em ni? a han ti a. Upa Lawi Khawsiama chu tawngna chang pawh hre lo hian a la ngawi reng mai a. Lal bawk chuan, Aw le, i thil tihsual puan zar a nih meuh chuan hawi ngaihna i hre ta lo va ni maw? Mahse ka thah vek hma cheu in engvanga ka rorelna kalh zawnga thil ti mai nge i nih? I lal hi phiar ru im, lal thutthleng chan mai te hi i lo tum a ni hial ang a a han ti leh a. Chu veleh Upa Lawi Khawsiama chu lal hma a ṭhing ṭhi hnawkin an lal ke vawn pah chuan, Lalpa, min dun hram teh khai, engkim ka sawi vek ang e a han ti a. Lal pawh chuan engkim a sawi vek chuan an nunna a zuah sak tur thu a tiam ta a. Tichuan Upa Lawi Khawsiama chuan Ngur khaw ho lam bun tura a fapa te a tirh chhan chu Upa Suak Kunga te tih hmingchhiat a duh avang leh a upa nihna hial pawh hlih a nih theih nana a tih a nih thu te an sawi ta vek mai a. A sawi zawh chuan Lal chuan engkim a chiang ta kuar mai le. Tunah chuan i nunna ka zuah sak ang che. Amah erawh chu ka rorelna min ṭawmpui tlak i ni tawh lo ve. In thil tih sual avang hian lei in chawi ngei a ngai ang a, ka khua a in la awm duh a nih ngai chuan vawiin la la hian sial pahnih bakah salam in rawn dah tel tur a ni ang. Chuti a nih loh chuan tunah hian khua in chhuahsan nghal thei ang a han ti a. Vankhuma thurualpui tlangvalte hnenah pawh lal chuan, In pawi khawih nasat zia hi in hria ang maw? Nangni pawh ka khua in la awm duh a nih ngai chuan salam in chawi a ngai ang a, tin, fathang pawh midang aiin in chhung hnem bik dawn a ni, an ti ta a. Lalin an nunna a zuahsak avang chuan Vankhuma thurualpuite chu an lawm ngang mai a. Lal hnenah chuan lawmthute sawiin Lal in chu an chhuahsan a. Upa Lawi Khawsiama te pawhin hrilhhai tak leh zak tak chungin Lal in chu an chhuahsan a. Tualcheng khua chhuahsan meuh zawng an ngam lo deuh a nia nge. Hmingchhiatna zawng zawng pawh phurh huamin Lal in a tuk ang ang chu chumi ni la la chuan an tlak ta vek mai a ni. An buaina te chinfel a nih takah chuan Upa Suakunga te pawh Sai te inneihna tur lam hawiin an inbuatsaih leh sauh sauh mai a. An chhungkaw tana a thil tih zawng zawng avangin Ngula chu Sai te chuan lawmthu an hrilh bang lo va. Lawi Khawsiama te chhungkaw tan erawh hun hrehawm ber a ni hial awm e. Tlangrel leh sawi sawi chhiat an phur a ni ber a, an tan chuan hawi ngaihna avangin an thil tih dik lo avanga indawm kun chungin tap chhakah an tawm ni tin a ni deuh mai. An inbuatsaihna zawng zawng an peih fel tawh hnu chuan chhungkaw pahnihte inbiak rem ni chu a lo thleng ta der mai. Chumi ni chuan Kapthanga te palai chu Saii in lamah chuan an lo kal deuh reng a. Hmasang atanga an lo chin fo tawh angin Saii te lam lah chuan an fanu chu an lo phal mai duh bik lo va. Palai te chu an kal kual an kal kual mai a. Kapthanga te lam chuan an palai te chu zu tuitling nen an chhawl hal an lo dawm sak mek a. Ngula leh Thanpui erawh engthawl fahran hian leikapuiah thu in an lo inkawm a. Ngula chuan, U Sai pasal tur kha Kapthanga a ni maw kha? tiin Thanpui chu a han zawt a. Thanpui chuan, Aw ni e, tlangval fel tak a ni, a lo ti nghal a. Ngula chuan, Kapthanga te palai ho chu an hah tawh teh ang chu. Tihian nilengin an vei tawn sek awm si a leh nui vur vur chung hian an ti a. Thanpui chuan, A hmain an inrem lo pawh a ni lova, a inbiak rem ni tih tak avanga hetia an palai te han tih hah vak hi zawng a zia lo mang e aw, ka pa te pawh hian an aw lo pawh ve mai sela, inrem lohna kan nei a zeng pawh ni si lo, an ti a. Ngula chuan, Mi zawng zawng tih dan a nia lawm, tlai lamah an inrem fel mai ang. Bakah palai te pawhin chanpual an nei vek thin tho a, a thlawnin engmah an ti bik hleinem, a lo ti a. Thanpui chuan, Ka u in pasal min neihsan tur hi ka ngai ngam lo. Kei pawh pasal um ve mai ka duh, nui hak hak pah hian a han ti a. Ngula chuan, Lungngai mah ta che, pasal tha tak i la nei dawn alawm. Nangni anga nula hmel tha tan hi chuan khawi lam lal fapa emaw an lo la lang hlawl mai ang. A lawmna ah. A lawmna ah ka lo la kal leh aniang chu an ti a. Thanpuii chuan Ngula en vawng vawng pah chuan, Kei zawng, ka hmangaih tak chauh ania ka neih dawn ni, an ti sap a. Ngula chuan, Kei pawh chutiang chu ka duh dan, a lo ti ve a. Tichuan rilru inpawh tak si, engmah tlang taka sawi si lo chuan tlai lam thlengin an inkawm a. Sai nu leh pa ten Kapthanga palai te aw an lo pawh tak hnuah chuan Ngula te pawh inchhung lamah an lut ta a. A tuk mai chu Sai te inneih ni a nih avang chuan Sai te in lamah chhungkaw puipa te lengkhawmin Sai pa chuan zu a lo zuk hlawm a. A ruih tawh hnu phei chuan a bengchhengin lam chi tin mai an thai vel a. Ngula erawh Darzika hovin a tuk lama an mamawh tur thil buaipuiin an buai zankhua thak thung a ni. A tuk feh reh san velah chuan Tualzeng lal intualah khaw mipui zawng zawng chu an kim vek emaw tih mai tur hian an tlim hmur mai a. Saii leh Kapthanga pawh an thuam famkim nen lal intuala an inneihna tur bik dawhsanah chuan an thu vang mai a. An kiangah chuan an nu leh pa te ve ve leh Sadawt an lo ding ve bawk a. Ngula leh Thanpui erawh dawhsan kiangah chuan inchi chial hian an lo ding ve a. A khat tawk hian an inbel leh zauh zauh thin a. Saii leh Kapthanga te ai mah chuan Ngula leh Thanpui ding dun chu mi tam tak mit la tu zawk a ni. Ngula lah in chutiang lam reng a ngaihtuah lo va, Sadawt pa in Saii leh Kapthanga sam a suih kaih hlih sak lai leh Arzang tuak a talh lai te chu hmuhnawm ti tak hian an lo thlir dauh dauh va. Thanpui nena an ding dun thik rilru tak chunga lo en ngawih ngawih tu an awm reng a ni tih pawh a hre lo. Inneihna serh leh sang zawng zawng an zawh fel hnu chuan mo leh mo neitu lam te chu anmahni in lam ve ve ah hawng leh in in lamah pawh zu nen an ri bung bung mai a. Ngula chu Thanpui leh Upa Suakunga farnu ten Sai thuam chhawm tur an buaipui lai chu a lo pui ve mai mai a. Tlai lam a lo nih chuan Lalmualah Molawmna ruai chheh turin an kal khawm sang sang a. Khawtual tlangval te chuan Sai chu rawn kaiin, Kan hluiah rawn kil tawh, nang zawng nutha i chang dawn ta si, an rawn ti a. A kha tawkin tlangval ho chuan Sai chu an kai leh dawr dawr thin a. A chang leh Kapthanga awmna lamah te chuan va zawn pheiin, Kapthang, i nula puan kan zawn khalh dawn che, te an va ti leh thin a. Midangin ruai an cheh mawlh mawlh lai pawh chuan Saii leh Kapthanga erawh hlui ngaiah an thu rei thei meuh lo hian an hnuk kual reng mai a. Ngula erawh Thanpui te nen hlui khatah thuin an bar mawlh mawlh a. Sahrang lian deuh an hmuh changin infiamna ni pah fawmin an han intheh chhuah sak leh nawlh nawlh thin a. Chumi ni zet zawng a tu mai pawh chu an hlim tlang em em vek mai a ni. Ruai chheh zawh hnu chuan in lamah an hawng leh phawt a, zan lamah chuan lawi chhiat zan a nih angin Saii chu thawmhnaw engmah keng lo hian Kapthanga te in lam An in lama va inlan zawk turin an va hruai phei dawn ta a. A farnu te leh a thian tha ten hma lamah kalpuiin an hnung lamah Lawichal chuan mautlawn kengin a rawn veng bawk a. Kapthanga te in an thlen hma chuan naupang thingnawi fawm rual vel hian se ek leh chirh diak i lo vel hian Saii te chu lo vawmin an rak chel chul mai a. Lawichal chuan naupangte chu han hnawt darin a tawpah naupang ho chuan Lawichala pawh chu an rawn um leh dawr dawr thin a. Kapthanga te in an va thlen meuh chuan a berh hian an berh vek tawh mai a, inchhung an lut dawn ta maw tihah inchung lam atangin naupang harh rual thenkhatin tuiin an lo leih ve leh bawk a. Inchhung an luh meuh chuan chirh leh se ek an kai lei luai mai a, lawichhiat zan chu a ni tak meuh mai e. Hemi zan hian rei pawh awm lovin Saii te chu an in lamah an hawng phei leh ta a. A tuk lamah pawh Saii thlahna ni pah fawmin an in lamah chuan nilengin zu leh sa an chen a ni ber mai. Ngula erawh inchhung lama awm lovin pawn lamah Thanpui nen bawk chuan an inkawm a. Ni a her liam a, lawi that zan leh Saii Kapthanga te ina a luh hlen hun tur a nih avang chuan mo thlah turin an han inbuatsaih leh tan ta a. Hemi zan hi chuan chhungkaw puipa ten hma hruaiin Saii chu Kapthanga te in lamah bawk chuan an hruai leh ta a. Saii thiante chuan chu mi zana an phah tur leh an sin tur puan tlem azawng an ken sak bawk a. Kapthanga te in an va thlen chuan chhungkaw puipa te chuan an fanu chu Kapthanga te kutah hlanin thutiam te an han lak tir vel a. An inhlan fel hnu chuan mo leh mo neitu lam nen hlim takin zu an in ta a. Chutianga zan rei tak thleng an awm hnu chuan mipui pawh an chin darh a. Saii leh Thanpuii pawh tap tuau chunga inthlahin an in lamah an hawng phei ta a. Chumi zan chuan Ngula pawh Thanpuii nen rei lo te an inkawm hnuin Zawlbuk lam panin a kal ta a. Zawlbuk a han thlen chuan tlangval rual chu an lo ri hulh hulh mai a. Zawlbuk atanga Kapthanga te inthleng chuan vawkthleng hi an dawh thla zui mai lehnghal a. Tualcheng tlangval ten Ngula hmel an lo hmuh chuan, Ngula, zan in zawng kan mu meuh dawn lo va nia, an lo ti sap sap a. Ngula pawh chuan an thil tih tum chu hriain a vawi khatna tur te a ni bawk nen tel ve ngei a tum ta a. Zan a lo rei a, mi an mu reh ta maw tihah chuan Zawlbuka tlangval rual chuan Kapthanga te in lam an pan ta sung sung mai a. An kal pah chuan vawk kuang chu an vaw ri thla chuah chuah a. Kapthanga te in an zuk thlen chuan thenkhat chuan, Kapthang, kan lo leng dawn e, kawngka min va hawn tawh an han ti a. Kapthanga te lah chuan lo an lo hawn ve mai bawk a. Chu veleh tlangval phur fal ho chuan Kapthanga chu puan a phuar hlawmin chhuat laiah chuan an chhuah san ta a. Kawngka pui chu kharin Saii leh Kapthanga che zia vel hmuh tum chuan bang awng atangin an han bih a. Chhuat laia mu chung chuan Kapthanga chuan, Saii, min va phelh tawh, a han ti a. Chu veleh pawn lama tlangval lo awm te chuan, Le le le, a phelh a nih chuan a nep zo lo va ni ang, an lo ti thin a. Chutianga rei fe an tih hnu chuan tlangval te pawh inzah ngaiin an chin san a. Mahsela, a phur fal deuh te chuan Kapthanga te archhiar te chu hawngin lawi ar te an han ru chhuak a. Thenkhatin sum hmuna sum te pawn lamah zawn chhuakin an suk te pawh Zawlbuk lamah an pu chho ta vek mai a. Sai chuan Kapthanga chu a phelh ngei awm si a, Le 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 le. A tuk zing varchianah Ngula chu thovin a thlen in lam pan chuan a kal nghal ta vang vang a. Ina zuk thlen chuan Thanpui chu lo tho tawhin tui chawi tur hian a lo insiam mawlh mawlh a. Ngula chuan, Thanpui, ka lo kalpui ang che, a han ti a. Thanpui chuan a chhang hauh lo mai a. Ngula pawh chuan engmah a sawi zui lovin Thanpui chu tuikhur lamah chuan a zui ta tho va. Tuikhur an zuk thlen chuan Ngula chuan, Thanpui, I u chu i ngai viau a ni maw? a han ti a. Thanpui chuan, Ngai ve bawk e, a thi daih tawh emaw kan tih hnuah a lo let leh a, tunah lah pasal a nei leh daih a, a lo ti a. Ngula chuan, A nei a ngai tlat sia lawm, lungngai suh tikhan a reh ve mai ang, a ti sam et a. Thanpui chuan, Engmah i hrethiam ve lo nih kha, a lo ti hlak a. Tui um an thal khah hnu chuan in lam panin an hawng ta a. Chhun lamah chuan Thanpui chu a u ngai a, a lung a len em avangin a chhungte pawh chuan engti tur mah a phut lovin an awm tir vel mai mai a. Tlai lam deuhvah chuan Thanpui leh Ngula chauh chu inah awmin midang zawng chu thil pawimawh buaipuiin an chhuak hlawm a. Chutia an pahnih chauha an awm lai chuan Thanpui chuan, Ngula, kan khuaah hian cham hlen mai la, a rawn ti hlawl mai a. Ngula chuan, Thanpui, cham hlen chu ka duh viau mai a, mahse a la theih rih si lo a nih hi. Min rawn zui ve mai dawn em niang? nui chung hian a han ti a. Thanpui chuan, Fiamthu mai mai thin lo la, bakah rawn zui che chak viau mah ila, inkhaw lamah min lo vawhlum duhtu an awm awm si a, a lo ti ve a. Chutah Ngula chuan, Thanpui, thil eng emaw sawi duh ka nei a ni, a han ti a. Thanpui chuan, Sawi ta che, a lo ti vat a. Ngula chuan, Inchung lam en vang vang chung chuan, Thanpui, ka thusawi avang hian min hmuh dan pawh dang vek mai thei a, mahse hun tha dang ka nghak thei ta ngang lo va ni. Ka hmuh tirh phat atang che khan ka ngaina che in ka thinlung hi i luah nghal a, ka hmangaih che niin ka hria, a han ti phawng mai a. Ngula vek chuan, Ka laka i rilru put hmang hi Min hrilh ve thei em? an ti leh a. Thanpui chuan Ngula en pah chuan, Ngula, mipa thusawi hi chu rin a har viau mai a. Bakah nang zawng i zin kual nasa in keimah aia hmeltha leh fel pawh tam tak i tawng ngei ang. Tun maia han chhan che chu harsa ka ti a ni, ka lo inngaihtuah ange a han ti a. Ngula chuan zawi te hian, Ka tihpalh a ni, I duh loh zawng ka sawi anih chuan min ngaidam dawn nia, ka lo hawi sang mah mah a ni ange a han ti a. Chu veleh Thanpui chuan, Ngula, chutiang lam a ni lo. Tu pawi mah i sawi lo ve, Pangngai takin i inkawm teh ang, an ti a. Ngula chuan, Khatiang hnuah pangngai takin engmah kan sawi thei tawh nang, i hmel pawh ka en tha ngam tawh hleinem, a lo ti a. Thanpui chuan nui ar ar chung hian, I zah theih loh zia hi ka hria alawm, an ti a. Tichuan hlim takin an inkawm zui leh ta a. Thanpui chuan Ngulan a hnena a thusawi chu a u Sai sawipui ngei a tum ta a. Sai te inneih lawi that zan tuk atang chuan Ngula hlauh ruk ang ngeiin ruah a sur ta ham ham mai le. Tualcheng khua a ni hnih vel la cham phawt a, an khaw lama haw tum a nih avang chuan Ngula chu rilru tawt tak mai hian a thlen inah a tawm reng ringawt a. Thanpuite chhungkua pawh eng hna mah rel lovin an awm chawhma ve thak mai a. Chawhnu lamah chuan vanneih thlak takin ruah sur te pawh hanin ni a lo eng uar mai a. Chutia khua te an that leh takah chuan Darzika chuan, Ngula haw teh, Thlanvawng rah tlan sakhi i lo kah tur an awm takin kan leipui lamah i va vak teh ang khai, i silai chelek vel pawh hmuh a chak awm i a, a rawn ti a. Ngula pawh chuan, Ruah sur zawh vela han vah chhuah zawng a peih awm loh viau nain tih tur nei lova tawm sen reng aiah kan va vak chhuak mai niang chu a lo ti ve bawk a. An pahnih chuan an silai ken tur ve ve te en fel nghalin chhun chaw fak hun velah chuan Tualcheng khaw hmar lam then mual lam pan tur chuan an chhuak dun ta a. Ngula te an chhuah hnu rei vak lo ah chuan Thanpui pawh a u Saii te in lama leng turin a chhuak ve leh a. A u Saii te in a va thlen chuan Saii chu mo thar a nih avangin a chhungten an la duat deuh nge ni inah chuan mahni chauh te hian a lo awm karh karh mai a. Thanpui nen an han inhmuh takah chuan an lunglen thu te an sawi siam siam a. Chutia an lunglen thu hlir an sawi lai chuan Thanpui chuan, Ka u, eng emaw hrilh duh che ka nei ania a han ti a. Saii chuan, Eng thil nge a? Han sawi ta che a lo ti thuai a. Thanpui chuan, Ka u, Ngula chungchang ania, nimin lamah khan kan pahnih chavin in kan nghak a, zep set set loh khan min duhzia leh tha min tihzia te min fah ta mawlh mawlh mai a, ama laka ka rilru put dan te min zawt ve nghal a, a han ti a. Saii chuan nui chung hian, Chuan engtin nge i chhan a? a lo ti vat a. Thanpui chuan, Ka lo ngaihtuah phawt ange ka ti mai, engtin nge i ngaih ve? a han ti a. Saii chuan, I duhthlanna alawm, Ngula chuan nangmah a duh che a, keimah lo rel ve tur a awm lo ve, tiin a lo chhang a. Thanpui chuan, Ka u, Ngula hi ka duh ve tho a, mahse mi tha a nih leh nih loh te leh mi rinawm a ni angem tih te ka hre duh a ni, an ti a. Sai chuan, Thanpui, nula tha leh thei te ni ila zawng, a ni aia thlan tur dang ka nei chuangin ka ring lo. Tunah chuan nangmah duhthlanna liau liau a ni, a lo ti a. Thanpui chuan, Ka lo hnar deuh avang khan eng rilru tak pu ang maw? Hrehawm a ti viauin ka ring a ni, a han ti a. Saii chuan, Tha takin a hnenah i sawi anga, a hrethiam lutuk ang, a lo ti nghal a. Thanpui pawh chuan, Ngula chu a hmangaih ve thu leh amah lo chu midang hmangaih a neih loh thu chu hrilh hlan a nghakhlel ta hle mai. Chutih lai mek chuan Ngula te erawh Tualcheng ram Thenmual ngaw ah chuan sakhi changin Darzika nen inhlat deuh tak mai thawm inhre tawn pha si leh awlsam taka an inhmuh theihna si ah hian thingkungah chhangte dawhin an thu vang mai a. Ruah te a tlak tawh hnu a nih avangin tho mit chhaih leh vai hmite an tam ngang mai a. Mahse chu zawng mipa tan awm ti nuam lo tham a ni lem lo. Ngula chuan an sakhi chan lam pawh ngaihtuah lek lovin Thanpui chungchang hlir mai chu a ngaihtuah mai a. Thanpuiin a lo hnar chhan te kha an ngaihtuahin awm a ti em em a. Ani ang fahrah, chhungkaw mumal pawh nei lovina khawkhat upa min fanu a han beisei ve mai te chu zahthlak a ti em em a ni. Thanpui a beisei a ni tih hi Upa Suakkunga te hian han hre ngat se zawng a tan men ngaihna a awm lo hialin a ring a. Vawi hnih khat hming thatna an chang ve dek dek a, a khawhawi a lo ti sang nghal mai te chu a indem ngawih ngawih tawh a. Thanpui hnenah chuan eng thu mah a sawi tawh loh chu a ti tlu ta a. Chutia Thanpui lam ngawt a ngaihtuah lai chuan a sa channa thingkung hnuai lama sakhi chalin thlan vawng rah a rawn ei mawlh mawlh lai pawh chu a lo hmu hauh lo mai. Sakhi lam ngaihtuah lek lova a en ngai en tlawk tlawk lai chuan. Darzika sa channa lam atanga hnah tum ri vang vang thawm a hre tlat mai. Chutah a harh chhuak zawkin an hawi vel ruai a. Darzika sa channa lam a va en phei chuan Darzika chuan a ban vai chung hian Ngula chu a hnuai lam en turin a rawn zai zir a. Chu veleh Ngula chuan hrethiam nghalin hnuai lam chu an bih thla dek dek a. A awmna thingkung hnuai Tlem a thlang deuh hret a, sakhi chalin thlan vawng rah a lo tep chuap chuap lai chu a zuk hmu ta a. Sakhi chal lah chu thlamuan hmel fe hian a hawi valh valh a, Ngula chuan kah fuh ngei tum hian silai chuan an tin vang vang a, a kap puak ta dur mai le. Ngula chuan a ṭhelh lo tih hriat tak hian sakhi chu thlang lamah a hlawm thla ta nawk mai le. Chu veleh Ngula chuan a silai zen te an sawh leh sawk sawk a. Sakah reng rengin um zui nghal thawt thawt tur a ni lo. An la thi chiang lo a nih phei chuan thawm dang an hriat ve leh an theih ang tawka an tlanchhiat ve thin avangin la nghah rih phawt tur a ni. Tichuan, kan sakah hliam te kha kan kahna kiang maiah an hliam tawrh vangin an bawk ta thin a, a rei deuh leh an chau tial tial a, man an awlsam tawh thin a ni, ti a. A pa in a lo hrilh fo avangin Ngula chu chhuk mai lo hian tuibur hmuam da vel chhangte ah a la thu a. Darzika pawh ngawi rengin a la thu ve bawk a. Chumi hnu chuan Ngula pawh chuan a awm tawk tawh thova a hriat avangin thingkung atang chuan chhukin a sakhi kah a lum thlakna lamah chuan fimkhur tak mai hian a chhuk thla them them a. A kahna atanga hla vak lovah chuan sakhi chal tha zet mai chu a lo tlu thal uau mai le. Chu veleh Ngula chuan, U Darzik, helai hian a lo thi fel der mai, a han ti lang lang a. Sakhi chu hai let velin a zak dawh taka a kap hi a lo ni a. A kahna hmuam hma chu hnah thelin an hnawh nghal nawk nawk a. Reilo teah Darzika pawh lo thleng vein thil dang engmah a sawi hma a sawi hma chuan, Ngula, eng thil nge i lo ngaihtuah a? a rawn ti nghal thawr mai a. Ngula chuan nui vur vur chung hian, Engmah ngaihtuah hran lo ve, eng thawm mah ka lo hre hleinem, a lo ti vat a. Darzika chuan, A duh tawkin a ei hman tep alawm, khawi lam nunga nula nge maw i lo ngaihtuah leh hman ni? nui hak hak pah hian a rawn ti a. Darzika bawk chuan, Hei, a lian tha zer zawr hle mai a, a kaptu i ni nang a, i awl thei bik dawn lo va nih hi, silai kah pawh i thiam reng reng, a han tih zawm zat a. Ngula chuan, Khatianga hnaiah chuan tuman an hlah bikin ka ring lo, a lo ti vat a. Darzika chuan, Thiam nih chu i hlau hle mai maw? Hei, kan hlawhtling ta bawk a, kan tlai lutuk hmain i hawng vat teh ang, a rawn ti a. Mahsela, an sakhi kah zawnna tur an buaipui zawh meuh chuan ni a liam hman der tawh mai. Kawng laka meichher tur siam buai a ngaih loh nan meichher tur te siam lawk nghalin an zawh fel hnu chuan sakhi chu zawnin an hawng ta a. Lenglen hun velah chuan Ngula te pawh Tualcheng khua chu an lut dawn tawh a, sakhi hla do pawh cham ta lem lo chuan khaw lam pan chuan an kal zel a. Khua an va luh chuan tlangval nula rim tur an tawk zauh zauh a, tual laia naupang lo awm te chuan Ngula te sakhi zawn chu rawn bawr rawn bawr laih laihin a tawpah phei chuan an zawn chhawk ta hial mai le. Ngula te pawh chuan naupang rual te chu an hnunga zui chungin in lamah an kal zel a, in an va thlen chuan Thanpui leh a nu chauh chu an lo awm a. Ngula te sakhi hawn a han hmuh chuan Thanpui chu a phul hlut mai a, awmngaihna hre lo awmzia zang hian a lo phi cheng mai a. Ngula leh Darzika chuan ha pawh sawi lovin sakhi chu puah leh nghal zung zungin an puah zawh hnu chuan an han chan darh leh a, lal sachhiah tur an dah hran hnuah naupang a rawn zawnpuitute chu hrang hnih liam liam hian an han sem ve bawk a. Naupangte chu hlim takin an tlan haw nal nal hlawm a. Engkim an zawh fel hnu chuan Ngula te chu insilfai sawk sawkin zanriah an kil chhunzawm a. Zanriah eikhamah chuan Ngula chuan, Hei U Darzik, ka lo kal chhan ber lah a zo tawh a, fur ruah tui tlak hun te a lo ni chho tawh bawk nen, naktuk lamah hi chuan kan khaw lam pana chhuah mai ka lo tum asin, a han ti a. Darzika chuan, Ekhai, chuti thut thut tur em ni? Ni khat te la han chawl hahdam rih phawt la maw le? Hei ruah pawh tlak chhunzawm loh hi, a lo ti a. Thanpui leh a nu pawh chuan Ngula chu la cham rih turin an lo ti ve a. Mahse Ngula chuan, Khaw that lai kan chuh ve ngai sia lawm. Bakah heta ka awm reng zawngin hawn ka harsat deuh deuh dah ange, ka in lam pawh ka ngaihtuah tawh em mai a han ti leh a. Darzika leh Thanpui ten an thlem an thlem ngial hnu pawh chuan Ngula chuan nikhat pawh cham leh chu a tum bau lo mai. A tawpah chuan Darzika chuan, Ngula, kan chhungkaw tan thil tam tak min tihsak a, kan inhlat lutuk hi zawng a pawi a ni. Ni ei sawi ang khan in lam te pawh ngaihtuah awm tawh si a, ngai viau che mah ila inchelh tan reng thei a ni si lo a nih hi. Naktuk zing tuk thuan ei khamah chhuak hman turin kan inrel dawn nia a rawn ti leh a. Chutia Ngula a tuk maia a hawng dawn tih an hriat chuan Thanpuii chu engmah sawi lem lo hian a chhuak daih mai a. Rei vak loah chuan a u Saii nen hian an lo lut leh hlawl mai a. Saii a lo luh ve leh chuan Saii chuan, Ngula, naktuk lama haw chu i tum tak tak a maw? a rawn ti nghal a. Ngula chuan, Aw, u Sai, in lam ngaihtuahna tawh em atin a ni, a lo ti vat a. Saii chuan, Ngula, ka va ngai dawn che ve, an ti leh a. A tap leh dawn ta mai a. Ngula chuan a lo hnem mawlh mawlh a. Ngula lah in haw a tum tlat si avangin pasal a neih hma a sai puan lo tah sa thahnem tak mai chu Ngula hawn tur chuan an han siam sak ta a. Ngula chuan a duh lo viau hnain Sai chuan, Ngula, nangmah chauh a awm i nih kha, hengte hi nupui neih hma zawng chuan i mamawh dawn a nia, thiante zingah pawh zahpui awm loh tur vek an nih hi, i lo zin leh hunah a dang chu ni mai, a ti ta tlat a. Ngula pawh chuan lawm takin a pawm ve mai a. Chumi zan chuan tumah chu leng bo tawh lovin an inkawm ho va. Ngula haw mai tur chu Thanpuite chhungkua chuan an ngai ngam lo hle a ni. Thanpui tan pawh zan lamah chuan Ngula han biak falna hun a awm ngang lo mai a. Ngula hnenah engkim a sawi hman lovang tih a hlau hle mai a. Chutia zan rei tak thlenga an inkawm hnu chuan Sai pawh an in lamah hawngin Ngula leh Darzika pawh Zawlbuka riak turin an chhuak ta a. Bung 30 pahnihna a tawp leh ta e. Min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm a, min lo view sak tute khanin min lo like sak hram hram ula, chuan kan channel a subscribe lo te pawh min lo subscribe sak ve turin kan inngen leh a, min lo share sak zel bawk dawn nia.